CBI te chuan minister ei ruthin pakhat chena in chu dapin an ho tu pa chu Sarma ania anaw a jail an thopui Iqbal le Joginder te nen chuan an thok chuaka minister ina tang chuan tlereu rangka chakle poisa fai thahnem takman chuakin in biak po na chu an ti cheveka police tang thar Ranvir po chuan pui ve in a strict view maya Sarma te chuan an mu zong zong la vekin minister pa chuan ti thei pakhat ma anei lova an pu ber Sarma hne na chuan in thilman ho hi bin pekir vekla sum thahnem takka peyang che ti in tham atuma Sarma chuan beng shapin tham thei ani lo thu chu a hrila Ranvir hne na chuan he ina hian tuma alu tir suang che thunei tu te an local thuai don ti in a hrila minister in chu lo tling taka chu asanin pu Sarma te chuan tlereu le sum an hon trova an tom na mun an thlen chuan in thlak ngal zungzungin CBI tak an nilova CBI lema in siamin mi hausa an rok thina Ranvir po chuan ronkal an om lowa wang chuan CBI leman ni ti hrethein a thinrim viau maya Sarma te chuan lo tling taka mi rokin minister chuan police ne na engma a report du lova ei ruk sum akol hnem em awang chuan ti thei pakhat ma nei lovin a jail le Sarma naw te chu an lo tling ve khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u Sarma chuan anaw te chu afanu pasal nei na kal tur chuan a som veka CBI lem ho chu mun sang om ni hlomin a jay te po chuan in nei na chu an vachima Sarma chuan in nei hi zo se rok le tur kan nei tia hrilin CBI lem satli angkha an ni lova mi bum chu thiam hle in dot chu alen po le oya olti chu an hreve a jay chuan a star priya I chu thlir wangwangin priya I po chuan a du ve thova nima sela anu le pa chuan tlangwal na nei lo a jay chu mak pa atan du big lovin an fanu priya I chu midang nei tir an tuma a jay po chuan lo hreve in priya I chu a thona school lama avakal chila a hmangai thu hrilin midang chu nei lo turin ati a priya I pon ka du che ani ma sela kanu le pa an boi thla kalom tia changin a jay a hian chana tum big lo ani police lal chuan Sarma te rok tak minister chu mu in police lama kheseng ma iron siam lova nangma rok tu te hi kan man theilo ti in aron shrila minister chuan kan ei zong zong an ru chuak veka ka engkim ka chan nuwa ka ho sak thin zia hre turin police ne na karon report ang mo ateu lo lutuk ka damanga ka minister zelani chuan ka thok chuak le mayang ti in a hau hrepa Ranvir le santi ipon ti thei pakhat ma an nei chuang lo ani CBI diktak wasi ma chuan a chui lai mek chu umin aman thei trep to a an hol chep ta ka chuan an man tum misual chu an man thei lova thidain Ranvir le santi po chuan an lo muwa wasim hian CBI le manon ti chu lo hre thoi ma se chui turan or tu an om lowa wang chuan malak engma ala nei lo bok wasim chuan Ranvir chu komin CBI lem ho che dan chu azota Ranvir chuan a hriat zong zong hril vekin CBI lem ho chuan an bum chiang viau maya CBI lem ho che na chu chui chiangin kumni chungin mi hausa engemo zat an rok to a CBI lem te laka FIR thelu engma a om lowa wang chuan a jay te chu man lovin an om zela Ranvir chuan khe siam sak du in CBI wasim nen chuan tho ho an tuma an mi mu te mel khala hre theima se tu te nge an ni hre thei big lovin Sarma te chu chui an tum ve ta ani Sarma le anaw te chuan Kolkata panin sumdong hausa tak pakhat chu CBI lem anga dable antuma an vakal dam huna chuan CBI tak lo omin income tax laman ni thu a jay chuan a soideya address dik lova kan local ani hiti in sumdong omda ina chuan an kal le a CBI ang chuan dable in sum an hule a an pathian lem an tar hnunga te chuan sum mutrovin an chu adona room thu ruk chu a jay chuan mu chuak le a sum le tlero an mu zong zong chu la chuak vekin
CBI tak ho chu zon chuak turin anin pui tira an thil lak ho chu tlan bo pui le in a jele Sarma hian bum theilo an nei lo ani ber mai Sarma le anaw te chu in thak nga lin an thil mu chu anin sem veka mani in lam thawa ho in mi bum chu nuam an ti to a an rokho la chuan police ne na report ngai lovin a jete hi zalen takin an om thei pha ani Ranvir chuan CBI lemte chu chui ve zelin thalak then khat chu anei theya a chui tak zela chuan Sarma chu chui chuak thein wasim hne na chuan a hrila Sarma chu anar kai tu beranga in Sarma chu zon chua midang an bum lai nge ya man an tumbok a jele Sarma chu in mu in kan na hi bansan a hun to te in Sarma chu an a hrila a je chuan a top na mi hausa ton to kan bum le photanga ti chuan kan bansan to don nia ruwa man na fel tak ka ne yalom ti in a hrila Sarma po chuan a top na tak tak ni to ro se ti ya hrilin a top nan dam chunga ho sak theina plan an nei le ta ani a je chuan a duat priya I chu va mu in khalel tak chuan anin sia priya I chuan min nei itum chuan min nei vat anga yang kanu le paten midang min nei tiran tumania ti in a hrila a je chuan thil pakhat lek ti tur na kala neya kati zo huna chuan kanin nei thei to ang ti a hrilin priya I chuan a tal buai mai ang ti a hlau viau maya a je ero chu in ring tok ve hle in ama ai fingin ron chui ma se a fing zo ka lo tran chu atumbok CBI le police lam chuan Sarma chu zong chuakin spy pakhat chu antira a phone va check tirin Sarma phone a chuan ngai thak ruk na chu an da a Sarma chuan rin hlel na chang po shrelovin until ti tum chu CBI le police lam chuan hria tan tuma fin fiana thatak an nei chuan man mak an tuma an suam to ten FIR an thelu lowa wangin an man ngal ngot thei bik lo ani a jele priya I chu in mule in a jai chuan kan mission kan zo hun chuan kan om dun thei to ang police lampon min chui ve mai theya chu wang chuan kan ha hi ka ban san to ang ni lai tho trana airport a kanin mudonia ti in a hrila priya I chuan I chunga thil thalawa thengang ti ka hlau e mai ti a hrilin a jai chuan min ring top ro ti in a hrila priya I chu kalsanin hotel changkang taka chuan a thenga an na nu nung ber chu thole tumin sumdong hosa suaman tum le ta ani a jele Sarma chu khola in bia in Sarma chuan Iqbal le Joginder te po kan mission tan anin peito ti in a hrila a jei chu ati tur zong zong ti tura hrilin I in pe vele kan ron po ang che ti in a hrila an trong chu CBI lam khat lo ngai thla thei vekin Sarma chu a omna chin hriat zelan tuma an che suala ni chuan man tum halin CBI takle alem te anin beitran don ani a jei chuan CBI silem siamin a buai viau maya ati tura hau tak tham ema wang chuan buai ve hle in Sarma te po chu an ron thlenga khopuya sumdong ho satak roktum le in CBI le police lamin an chui ve reng ti an hrebik lo ani Ranvir Wasim Solanki le midang ho chuan Sarma omna chin chu hre thei zelin an che chua huna chuan man an tuma bum turan nei le to ti hrema se tu bernge an bumang an hre thei bik lova en thatu te chuan a jele Sarma chu en thareng ma se thil an ti sual fiana an nei lo chuan an man thei bik lova a jei po chuan an ti tu chu Sarma le a thian te hrilin CBI lak run pui a om tur thu chanchin bulama chuan an chua CBI somni paruk lai la turang chuan om tumin a jei te thil ti tum hi a bon ve khop mai a jei chuan naktu ka kan thlenna hotel a hian CBI ni tum an ron kalanga mi somni paruk na kan lo peang kan rok le tur chu India ramatler udor nei lian ber opera theater bulami so aniyang kan lo tlinga ni chu mi bum kan ngai to lawang ti in a thian te chu a hrila Sarma te po phur ve hle in a top nan dam chunga man sen lo ro sum nei an tum le ta ani Wasim te pon Sarma te chu chui ve rengin an thil ti tum chu an hre ve zela fin fiana chiama mo to in mi an suam lai nge ya man chu an tum ve bok a jei te chuan an ruam han sa ang chuan CBI enge mozat la turin anim buat saya sarkar mi le sa ang chuan om topin an thlenna hotel changkang taka chuan naron zong ho chu interview lo pe kan tuma mi za don ron kal omin a jei te chuan an lo endika
mi somni paruk chu thlang chuakin an zinga chuan wasim naute pahni an tel ve a ajay chu naktuka darkar ni chung in training ang nangni mi somni paruk te hian te sin paltlang ti in asrila wasim naute chuan an pu chu va mu in ajay thil tum chu an hril nga la atuklam darkar ni chung training an tumta ani ajay te chuan na an pek tur ho chu idlem siam sak vekin an buai viau maya an rok turalen ema wang chuan tang ve hle in an siam zo nu chuan mani ruma theu an oma sarma chuan in leng nein CBI wasim kha alo niya wasim chuan silai nen tin nga lin sarma chu zo na chi sang sanga zota wasim chuan soi sakrep nuwa in puan nge idu thataka kutur lova in puan ti ina zota sarma chuan kutur lovin tia changin anti tur ho chu arila naktuk tlai dar thum hian khopuya tlera udor lian ber so kan suamang dar ni le achan vea bas pakhat chu dor kota adingang ti in arila wasim chuan engwangin nge mi somni paruklai do ta na in pek ti ina zota sarma chuan dor lian tak an rok dona mi kan mamo belalo mi palitan chuan dor lian an bum theilo ti ina changa wasim chuan a jaini na min hril ro ti ina zot le a sarma chuan mi fingle CBI ni tum thina niya interview paltlang thengai lovin CBI lem hi adin ta ani ti ina changa wasim chuan kan thopui chenga itang velawang ti in sarma chu in rem na ane puya sarma chuan a jaya chu mi fing tak man theilo ani thu a hrila wasim chuan enga ma lo ngai lovin an dor rokhuna man sat atum bok wasim le ajay chu in kalpelin wasim chuan a zoi ru'a bara azu inna chuan va in ve in ajay chuan a hrelo anga a in ngaya ajay chu tholuain wasim chuan a poisa pai chu hei i thlauti in a hrila ajay chuan ani khati in poisa chu avala a ajay te chu manchak zek zek to in wasim pon ruah manna anei ve ta ani wasim chuan ajay te roktum dor nei tu pa chu va mu in naktuk tlai dar thuma CBI lemten an ron suam don cheu in bungrua hi da bo vek ruti in a hrila dor nei tu pa chuan kan workshop lama kan da vek ang tia lo hrilin min roktum te chu man mai ta cheu ti in a hrila wasim chuan finfiana engma a om lowa wangin kan man theilo naktuka indoor an ron kal huna kan man thei chawang ti in a hrila wasim chuan ruam man na fel fai taksiamin ajay te chu re chat atum ve bok atu kaniya wasim chuan dor chu ti fel fai to in sniper te chu a duty tira ajay te chu lo ngak to pin man chu atuma ajay chuan mi somni paruk te chu ba sa chuan tirin sarma chuan ajay lo kalma chu dor kota in lo om don ya ti in bas chu dor kota an din tira ranvir le santi kha lo thopui rengin ajay sarma le an thian te pani chuan workshop lam chu an pana klereu chu la chuk vekin dam chungin an ho sa to dona wasim chuan ba sa tang tuma an ron chu alowa wang chuan ngai that lo na anei trana ajay te chuan klereu chu la fai vekin vaibel che sang tam tak man an mana CBI le mang chuan chele in an hlo tling thokhat viau maya wasim ngai thalo chuan ba su apana mi pakha chu ko chuakin enge in ti reng ti in a zota chupa chuan CBI kan nia dorso kan dap don kan boss kan ngak mek ti in a changa solanki chuan workshop ka CBI lem ten an rok ti in a ron hrila wasim chuan bumani ti in hrechuakin ajay fina chel talo ani ajay chuan wasim chu CBI lem an lak manga bumin abial nu nen chuan airport a anin muwa an hlotlin na chu lo min hun na liama ajay chuan wasim poisa kha thon le tin ama mo lo thu a hrila ajay te chu man lowa omin wasim chuan ajay fina chel lo ani ole kan movie biak dalit chu zo stream lama cheng za somli pakwa lekin alai theya mas pualin min lo valei sak ve ta che